Ahmasa in channel pakhat zo ka chiada wangin he channel a hian ka video te karon upload thindo na khongai takin minlo subscribe turin karon ngen vek ka cheu tun chum kan video in how to ra chuan college year lai tirsai chungchang ani a birthday ya mi tu emoina tha po a thitamai lova a birthday lo thlena pianga harle zel dan ania chutianga hun man chaudan chu hne em maya azon chua dan chungchang ni in a hlim omin a hlom viau mai thei bokani an college sadar lian tak ria changa lowin chanin dari chuan a changtu ber chi tian kau chu a mazan party na an chetna sat em awangin mi paruma mu hil chu ron ti hara a phone chu ron rizuin a birthday ni ti chu an ron shila Carter chuan chi hne na in mel sha tirna ron nein a pen chong luna ti re na turin damdoi a pengal boka Carter chian pa rain po chu ron langve le ngalin chi chu po na achhuaka mi pasan glass dum vo hian a ron kalpela meichi pakhatin a ron be boka in ngai zong in kis tuina phu hu le boka chian hau zai zinga mi pa pakhat chu atluringot boka chutia kalmek lai chuan tim chu ron langin tim chuan tinge text ron reply lo ti chu azot ngala chi chuan engdang wangma ani lo ti na kalsan le ngala aruma chuan kalin a roommate lo ri chuan a birthday ni wangin cake lo siam saka chila chuan engama ngai lovin bolhobo ma apai sak ngal mi a chhun choran nei lai chuan an leader in Daniel in Kilori sang lu toka e chin chu alo sei sela Daniel lungoi lo chu kalsonin Carter nen chuan an vein su a e turken chuan chi ti buak pala Carter chuan chi chu bracelet thei hil chu pe katuma chi thinrim laklo chuan rum taka melin akal sandaya chu mini chu hnulama chuan chi chu hospital a kalin apa ko reng po chu angai saklo chu ti lai chuan a roommate lori chu mu in lori chuan ati tur chu shiat lo ka wangin ti follow turina cha ati zui zel chuan kong thui taka nei alo pui thu chu a shil zui bokani chi chuan engama ngai lovin an professor nen chuan thil enge monti dun lia chu ti lai tak chuan professor no pui chu ron lut thutin lowin siam rem man ma sila thil thlen dan chu a hrethiam thawani zana chuan Daniel in chi chu party na atlai lo turina ron shila party na akal lai chuan chan za hawin ron kalpelin pakhat chuan alo thlir wangwanga birthday music box chu kong lai taka lowin playa note mai kor wa chu police kawa wawin kalson ngal turina tia note mai kor wa chu nung lama ron langle thutin chi chu ron tha atuma vanwai thlak takin chi chu tol thlopala aron man mana athat zuita ani sanadari chuan ron ti har lein Carter chu alawin mel shat tir le ngala thil thleng mek chu sheto in a in shetlata rain chu ron langve lein chi chuan a chhuwa san ngala kalkonga chuan angai ang bokin thil chu thleng le veka inawa thlen chuan lori chuan ke kalo siam sak le a chi chuan class atlai to thu shilin alo ei sak du lawa college thlen chuan atlai to wangin professor hne na akala thil thleng mek te chu a hun ton to anga ti thu te chu shilin professor chuan engama ngai sak lovin alo fok ngala anga yang bokina no pui chuan alo phok le ani zana chuan a birthday masa a anun nen an video te chu alo ina Daniel chu ron lutin chi hne na chuan party na tlai to lo turina ron chanon le a current chu ron thim zui le ngalani chian za ho bok chuan ron kalpel le in an zinga pakhat chuan alo en le wangwanga angai chu thalo kher mai kalsana tuma music box kong lai taka lo om chu mule a man mo takin kong danga changin party na mun lam chu panta ani kongka chu hongin rin lo lutukin note mai korwa chu a mu a hlau lutuk chuan a hnek ngal topa ma se rin lo lam dai chu lo ni in a thian ten a birthday surprise party lo boss sei sak chu ni in ngai dam te chu adil le nu a hnek pa bedroom a chuan omin la ring taka play na lo lam vela chuti lai chuan note mai korwa chuan a thian pa chu lo thatin chila chuan engma a shilawa
Carter lo lut chuan a ron hmu a no te hmai kor vuat chuan botol voke in tri chu that ve le ngal ani tri chu ron har le a amang ang to hle a birthday pianga har chuak zel ti a in hria a hrioma tilu tuk chu pawna tlan chuakin mase anga yang bokin engkim chu thleng non le vek ani lori ne na chuan a thil ton te chu shilin lori chuan a lo oi sak lo na samaya a chau ema wanga ngai tuana diklo nia ngain chol hadam turin thu lo ron ta zoka zana chuan chi chu in kal khumin ama chawin tv a ena remote omna chu shilawa a zon kwalna lama chuan birthday ka chi bai om tak chu zuk hmua tv chu ama a ron in offin a hlau le chan ta khop mai ron ti thaitu chu wak tumin to bawala a chuti lai chuan no te hmai kor wa chu ron lang le in chi chu ron that le ta ani chi chu ron out chuakin amang angin a thin chu rim to khop maya room chu chhuasanin pon lama chuak ngala thil chu ron thleng non le vek thawa Carter chu lo langin a phei khok thei hil chu ron pe ka tuma Carter chu puina dilin lo kwa ngal chota Carter nen chuan lunch stay ei dunin a thil ton te chu a shila Carter chuan thuron lo pe in rin hlel li siama en thlazui turin a lo tia voitam tak thinon chungin a chan ber po chu a hre chuak le thei lo ani Daniel chu ring hlelina in sual pui ngala chuti lai chuan motor ron tlan mek chuan a ron sulhum le ani Daniel chu rin hlel li satang chuan thai bo le a baseball bat manga tha ni le chuan chumi tum chuan hospital a lo har chuaka Carter chuan lo ompuin karena ron thima an professor po chu ron lang le ngal buka professor chuan chi hne na chuan a hliam ngai tua chuan thito turani thu chu a shila chi chuan professor chu ring hlelin eitur ngai tua sak tura tir chuakin a office a chuan valutin avacheka a kar cha bidana hon chuan no te hmai kor chu ala muzuya ama ngei chu no te hmai kor wa thin kha ani ring het bur to ani office atanga chuak chu professor nunga chuan no te hmai kor wa chu ron langin a ron thatani ban mo taka tlan chhia in kara chuan a lut ngala van nei in ti hle a mase police pakhathian lo ti dingin license nei le nei lo te alo zota a ruile ruilo te chu lo check-in tri chuan police ven himna hnuaya chu him don riawa hria in a rui thu le man turin a shila kara chuan a lut fel chia tia police chu kar pakhathian a ron sulhum le ngalani killer chuan batia ron paya petrol chu ron alkai phei zelin tri chu motor puaka chuan athile ta thawani tri chu ron har le in shemna hmu le chan ve reng tura nga in ala serious to vaklova Carter nen chuan in hmu in anu nen an birthday in an thote chu ashila chuti lai chuan TV a chuan hospital a serial killer an hmu thu chu aron puanga tri chuan police an thatle don ti shelokin chan tumina kal ngala sheibuila in room chu awathlenga mase police chu lo thireng to a ama po chu ron than tum ve ngala rang taka tlan chuakin awanang chinga ka tum lai tak chuan Carter chuan ron chan manin Carter zok chuan thatta zok ani tri chu rang takin atlan chuaka killer chu tukhoma lo chutlu in tha nga la tuma mase in ngai to in chupa chu tha chuan Carter adam to don lo ti asya chu wangin ama chu in thatle ta zokani aron harle chuan Carter chu hmu a alom kher mai ina thlenga a roommate lori hne na chuan roommate thalo takani wangin ngaidam te adila tri chuan anuna man that to tur thu te shilin apa po chu awa hmulia ngaidam te dilin fanu thatak ani to tur thu te chu awashila zana chuan tri chuan anron thatle ngei don ti asya a anron tha ma a tha ma sak ngei tumin police hne na chuan midang punturin atir ngala ruma lutin vaka ngala tuma bandwai thlak takin inven na lo mangsia asilai chu chu sakin anin swala chupa chuan banga chuan alo theleng lopa sanadar lo ri khun chia kha lo ni a current thim hun chia kha ni remcha nga la in silai chu lo lak sak mana
aka plum ngal ani lim takin Carter nen chuan chu zan hun chu an hmang duna lorry kek siam chu ein an mudun ta ani aron harle chuan angai angani ta hau lo angai te bokin thil chu thleng non le veka ho turain siam lai chuan Carter chuan enge thlenga zota tri chuan howat angai thuwa changin room chu chhuasan ngala lorry bulawa thlen chuan lorry chuan kek bok chu ron pilia tri chuan a do lo thua changin zana anei to thu te chu ashila chuta chuan ngai tua chhuan ei tatlat mai kek e awangin muhlum ni ina in ngaya thil te chu chui kirin lorry thona hospital a chuan note mai korwa thin tums kha admit ni in lorry chuan a chhuwa theinan lo puin chumi mana chuan ama chu that turin lo ti ni thu chu a hre chuak ta ani rain chu kara mu in truck hon ri chuan a lo ti hara kara tang chuan chuakin university lam chu panngala akalna lama chuan uina lo bawa kutdo pakhat le skateboarder nen chuan anin su che boka a room chu panin Carter le tri te chu an lo in fop lai awa hmua Carter chuan chuak ngal turin a lo tia rain chu a thian pa nart tian kau chuan an thil boy puina hmuna kalvat turin a lo kola awa thlen chuan lutvat tura lo ti in an project khoilai chu ji hawin an lo en hawa principal din chu lokalin rain chu ron hawa an project khoilaya karen om lo wangin bana ni thu chu alo shila rain chu lungoi lo kher mai rain chu thinjim em in a phone chu a ena mil chat lo hne na tangin athlala kan lo thona chuan thlak na mun chu afa pan ngala masi an thil boy puina mun thawa chuan lo lut le hlolin a thian ten an fiame moti in aw vela kongka wa hon chuan nart chu lo om ringin an phudun na sa hle mai rain thinjim chuan ti to ngai lo tura shilin a thin phu chu re theilo ani chuti lai chuan note mai korwa chu rain nunga chuan lo omin aron that ngal ani rain chu kara bok chuan ron harle in a thong hle maya a thil ton to tong non le chu makati em ani room of thlen chuan Carter ne na chuan a thil ton to te chu avashila Carter le tri chuan an lo ngai sak ema tri chuan a ton fo ani thu te chu lo shilin rain chuan amumang mai ni ina ngai thu te chu asoya Carter chuan amumang mai ni lawin thil thleng tak tak ani thu te chu ashila tri chuan baseball bat chu la in rain chu tha ani na mun chu azota an thil boy puina mun lam chu panin tuma an lo umlova chuti lai chuan nart chuan note mai korvo in rain chu lo ti thaya tri chuan nart ne na chuan rain that tu ani em ti te chu azota ani lo thuwa changin khoya tangin nge note mai kor chu nei ti te azot ngala principal chu ron kalin an project khoilaya karen om lo wangin rain chu ron haulia tri chuan rain ne na chuan an project khoi mek chu engdin mun ngen thlen to ti te aron zo chianga chuan thil boy pui mek awang chuan hun kal tuan let le fo ni a ngain an project in chu tianga thil lo thlen tir chan chu an ngai tu tlanga a chan ber ero chu an che thei chuang lo ani tri chan nu chu lokalin engwanga meetinga local lo nge ani ron zota tri chuan a roommate lorry in tha atuma masia mana tha jok thu te chu lo shilin chu wanga local lo ani thu te chu alo shila Carter chuan rain chu basketball stadium a tha an lo tum le takin ti thuwa Carter nen chuan ang kalpuya chile Carter chu in phone tum lai takin boina lo oma alarm lo ri in chulai mun chuan chhuasan ngala rain chuan a chante chu hlawin amang ang ema note mai korwa chuan ron mu in rain chu tlan chengala ruma lutin ma se note mai korwa chuan ron tha atuma a chante chu a awa chin chuan lo chan man hlovin a mai koran phel sak chuan makanti ema chu pa chu rainang chia chia ni in an phuar bit ngala angai nan thathiam theilo ani rain mi swal jok chu lo harin thilom zia te an zo chianga hun kal to lo thleng non le thin ti to pan tuma wangin rain chu tha alo tumania
Rain chu tha lo chuan chiat na sa jok lo thlengang ti te chu a soi boka. Rain chuan chu thua shat chuan a thin rim em a an project khoi lai chu vati nung le in chi chuan thil dik lo om ti sia in off ngal turin a ti a ji le nart po chu an lo lang ve le boka. Rain pahni an ron hmu chuan makan ti em a principal chu agar tenen chuan ron lutin ron ti top ngal turin a ti a. Rain miswal chok chu ron thawin an thil siam lai chu ron vachia in an vai chuan ni khoshilawin an tlovek ani. Chi chu Carter khuma chuan ron harin a birthday ni ti chu a shele ngala. Rain chu ron lutin chi chu thin rim em a an thil boy puina huna chuan kal ngal turin a soma ama angin thil thleng to tlat lo. Lori hne na chuan kalin tha atum te sha thu te chu a shela in puang lo lo turin a ti ngal boka. Lori chuan enga ma ngai lovina chua san ngala. An chan pathum chuan hun kal to a an harnon le thin na chan te chu an ngai to a. Rain pahni anom dan te chu ngai to in chi chuan ama ang chia chian om ve chu a hlau em a. Rain chuan keima ang pahni hi anom thei lawang ti in chi chu lo shil ve boka. Daniel chu ron kalin Carter chu aron fopa chi chuan makalo tina samaya chuti lai chuan chi chu pa in a lo kola in modu thu lo shilin apa hne na chuan avakala eitur kan order ngal dona mi an ti chuan apa chuan mi an nga thu chu shilin anu mi thito chu lo ni in avakwa ngala. Chi chuan thil boy puina huna chuan vakalin ti top turin avatia anu wangpo anima na. Room chu chhuasanin Carter chuan aron zui ngala engwanga ril ru thlak nge ani aron zota anun man mek chu anun masa jok ai na that jok thu chu shilin akal san ngala. Room a chuan a thalak luite chu a en lain Daniel ron lutin party na kal turin aron soma tri chuan a peilo thu shilin chutia anin som lai chuan TV a chuan serial killer Tooms chuan va hmu a that don ti po shi ngalani. Rang takin hospital lama pan ngala nurse ne na chuan chanpui tu au turin angin ngala sheipui chula in Tooms room a chuan avakala alo hau lo police ne na chuan shilin police chuan chi jok chu lo manin chuti lai chuan miswal pa chuan police chu ron bein ron that ngalani. Chi po chu tha tumina ngala lori chuan elevator a lo chuan pui ngalin floor an siam that meka chuan an chuaka chuana zongan kalai chuan lori chu aron vita. Chi po chu tha ve ngal tumin tubawala a chi chu tlan che manin man mo takin atlan chu in chunga tang chuan ata thla a athile ta thawani. Aron har chuak lia until boy puina hmuna chuan kalin Rain hne na chuan until boy pui mek chu ti top ngal turin avatia Rain chuan har sat thu le formula dik tak an shell lo thu chu alo shila. Carter chuan chi hne na an formula in dik mek te chu zir chiang turin alo tia chi chuan anun chu hne to ema wangin alo pompui ta ani. Chi chu makdeu dewin voi tam taka thinon le a formula po chu zir chiang ngal zela tu khata har chu ni khoshilawin om le ngala damdo ina chuan ron har chuakin Carter le Gregory te chun lo oma lori min an that don ti thu chu shil ngalin police silai chu lak sakin lori hne na chon avakala ma se lo thiman le to si a. Anung lama chuan no te mai korwa chu ron kalin chi chuan alo kap ngala anung lama bok chuan adang ron om le in thati rai chuan ti in oxygen board chu akap puaka an thedun le ta ani. Chi chu ron har le in thireng chu hne to hle maya a formula sha thaute chu shilin an thei ang anga siam thaturin a ti a engkim chu thadvek to abe sei thute chu a shil ngala an phur to te reng nen computer a chuan virus lo omin abul tang bok chuan boy pui that le ngai don ani. Chi chu alung oi lo tak zet ani room chu chhuasanin Carter chuan aron zui ngal vata thinrim lo tura ron thlemin Daniel chuan aron ti buai le boka. Chi chu anu le pa bula kalin
an omna hmun chu chhuasan vat turin avatia chuti lai chuan rain te chuan an thil buai pui mek po chu ma an lo son to khop maya Carter po chu hospital a lori chan turin a kal boka Chile anu po chuan mangai de chungchang velan soilaiin TV a chuan Carter Thih thu chu aron puanga chi chuan rain chu kolin an thil buai pui chu ti top ri lo turin vashila tuma ma se kol lak theilo wangin power station chu avasu chita zogani aron harle chuan an thil buai pui mek chu a moran bok to don thu chu Carter lo shila an thil buai pui mek siam thatur chuan anin peitlang to hlom hle maya chuti lai chuan principal lo lutin aron lak sakta dai maya ni laklet sak tumin ruwa mannan siama Daniel chu principal office a middle angin avaluta chabi chu la in a thiante a pengala a thiante chuan an varuk chhuanu chuan chabi chu aron pelet le ani hospital a chuan rang takin a kala tumsin lori a thatum lai tak chuan avaka phlum man hlawa lori chu tlan chhiat pui ngalin note mai korwat chuan alo ma chhona a mai kor an phel chu Gregory lo ni in anu pui chuan lori chu ron kap ngala Gregory chu pistol pe in tri chu kaplum ve turin a ti a masia mazok chu kapin amang tha ngala tri po chu ka tum lai tak chuan Carter lo langin akapa masia ka fu lo hlawa tri le Gregory te chu insualin tri chuan ne lo hle masila CT scan machine chu a ona magnet chak tak chuan Gregory chu a hi beta chem chuan a vitlum ta ani vani thlak takin lori chu a hliam ana sa lo hlawa Chile rain te po chu an nun ngaya letin Chile Carter te po chu hlim takin an omta ani